Vawiini December ni 27, kum 2024 zirtawp ni a ni a, inzavaiin chibai leh vek ule. Airfield venga thil thleng atanga ka ngaihtuah ve. Pakhatna, dan rorelna kan mamawhna sang tawh hle a, chuti lo chuan a titu hriat leh hriat loh tual thihna tam tual tual dawn. Pahnihna, Khawtlang himna Social Security hi tlawmngai pawl, Voluntary NGO kuta dah a him tawh lo. Crime level a san tawh vangin security level a san ve ngai tawh. Pathumna, Sorkar chak, mla fit, Development Fund semtu ber tur emaw in ti lo. An tih tur bulpui dan siam ngaihsak mi kan mamawhna sang. Palina, Dan rorelna mipuiin ngainat zir kan ngai a, mipuiin dan mit atanga dik leh dik lo chu judgement atan kan hman ve tul. Pangana, Police in an duty area an zo a ngai. Police patrolling neih thatna ram ni se, Aizawl dai lawka darkar li zet in vaw dawt dawt kha khatiang thlen hma khan report ngai kher lovin a hmun an then hman ngei ang. Parukna, Mipuite danah kan harh telh telh avangin dan in thuneihna pek ni lo. Mahni thuneihna in pe chawp pawla thawktu nih a hrawm tulh tulh dawn avangin sorkar chak mamawhna a sang tawh hle. Pasarihna, Damlo damdawi chawh sup sup te legal action chungchang leh a dangte ah zir ve hlei lovin tapchhak zawl ngaihdan au pui vak vak te sim a hun hle. Pariatna, Inthenawm khawven thu ah Thenawm inbichhe chuang hauh lovin mihring inhnaih dan tawk leh inhlat dan tawk kan zir ve ngai tawh pakuan a. Leng hnam kan nih vangin thuleng vak kan zingah tam a, len tlem, chhuah tlem kan zir angai sawmna rik hluaia theihnghilh leh daih kan ching a. Thil thleng te ri hluai lova hmalak zel tur chi te huaisen taka dan hnuaiah justice awm thlenga a tawp thlenpui peih tura hmalak kan zir a tul hle. Ziaktu hming hriat loh. Aizawl PS in halpuah avangin mi 12 man tawh. Aizawl Police Station hnuaiah kumin hunpui vuak vetah December ni 25, kum 2024 Christmas ni zing thleng khan Police ten halpuah halmawi vangin mi 12 an man tawh a, thubuai sawm an ziak lut tawh a, halpuah man tawh zawng zawng hlut zawng chu cheng nuai 22 sing ruk sang ruk zanga 49 a ni. Official in US National Bird-ah Bald Eagle puang. US President Joe Biden-a chuan nimin khan official in United States National Bird-ah Bald Eagle a puang ta. Bald Eagle hi a lu a var a, a hmuh hi engin a tak hi buang thung a, kum 240 chuang chu US hian National Bird angin an lo hmang tawh a. Mahse official erawh chuan an la puang lo a ni. National Bird-a puanna tur bill hi Congress in a pass hnuah President Biden-a hian thawh leh ni khan lo pawmin a hming a sign hnan ta a ni. National Bird-a puan a nih tak vangin Bald Eagle hi National Mammal, American Bison, National Flower Rose leh National Tree Oak te neih ang official status pek a ni ve ta a ni. Bald Eagle hi kum 1782 khan official document atana hman Great Seal of the United States ah telh a ni a. Hemi kum vek hian Congress chuan national emblem atan a hmang a. A thlalak hi official item hrang hrang presidential flag, military insignia, US currency leh sorkar document ah te pawh a chuang a ni. Mahse hetianga an hmang chung hian Official status pek a ni lo va, official a puanna tur bill hi House of Representative chuan voice vote hmangin December ni 60 khan an pawm a, Senate chuan July thla khan a lo pawm tawh bawk. Manipur Chief Minister in kum 2025 official calendar tlangzarh. Manipur Chief Minister N Biren Singh-a chuan kum 2025 state official calendar leh diary chu December ni 24 khan Manipur khawpui Imphal-ah a tlangzarh a. Calendar hi Directorate of Information and Public Relations te publish a ni a, State of sorkarin State chhunga remna leh muanna awm leh theih nan nasa takin hma an lak ni pah fawmin calendar hi an tlangzarh ta a ni. Tlangzarh inkhawmah hian Biren Singh-a chuan a kaihhruai sorkarin hun dik tak vawn kalpui a nih thu te sawiin Department official te chu hun taka hma an lak vangin leh an tlangzarh theih vangin lawmthu a hrilh bawk. Sorkar hmalakna angin remna leh muanna siam chu an hmalakna pawimawh ber a nih thu a sawi bawk. Directorate of Health Services and National Health Mission atangin material tlangzarhna hun an nei bawk a, hetah hian Forest Minister Thongam Biswait Singh, Works Minister Govindas Konthoujam leh IPR Minister Doctor Sapam Ranjan Singh te pawh an tel a ni. Chief Minister Biren Singh-a chuan Manipur Kristian mipui state chhung leh pawn bakah ramri mite pawh Christmas chibai bukin hun a ti tawp. Bethlehem-ah Christmas tree siam lo. Khawvel pumah December ni 25 kum 2024 khan Kristian ten Isua Krista pian cham hlim takin an lawm a. Hetih lai hian Isua piana Bethlehem khua chu Krismas boruak aiin indona boruakin a luah hneh zawk a. Bethlehem khua hi Israel ina luah West Bank a awm a ni a, Isua pianna hmun nia ngaih Church of the Nativity pawh a zawnin kum hnih na tan chei a ni lo. Church of the Nativity kawt Manger Square-a Christmas tree lian tak an siam thin pawh hmuh tur a awm lo a ni. Bethlehem Municipality chuan Gaza Strip-a indona thleng mek a, Palestinian mite tawrhna an tawrhpui zia lantirna atan Christmas lawmna hi pui tham takin an buatsaih duh lo a ni. Bethlehem Mayor Anton Salman chuan Pathian hnenah tawngtaiin kan tawrhna te min tihtawp sak turin kan dil a, Isua Krista in khawvel tana inremna a rawn ken ang ngei a, helai hmunah pawh remna leh muanna awm theihna turin kan dil a ni, a ti. Ram hrang hrang atangin khualzin Bethlehem khua Christmas hmang tura kal thin pawh indona avanga khuahkhirhna siam a nih vangin kal thei an awm mumal lo. Christmas ni ah pawh boruak a reh hle a. Khawlai chei mawi tak tak leh khualzin tam tak pungkhawm thin te hmuh tur an awm lo. Christmas ni hian Church of the Nativity ah tawngtai leh sakhaw hun pawimawh bik hman hun chiah an siam a ni. Chin State ah hnam sipai ten township pakua ah panga an thunun tawh tluang a chhak chhuak. Chin Brotherhood sipai ten Junta sipai lakah nasa takin beihpui an thlak mek a, December ni 22 khan Kanpalet khua ah Burma sipai te an um chhuak thei ta a, khaw pumpui chu an thununna hnuaiah an dah theih tak avangin Chin State chhim lam bial pumpui deuh thaw chu Military Council sorkar thuneihna lakah an zalen tawh a ni. A hrechiang te sawi danin kan Palet khuaah hian China Brotherhood sipai ten operation neiin beihpui an thlak dawn tih thawm an hriat vangin silai vawi khat pawh hmeh pawh a ngai lo va, tin inkahna pawh thleng lem lovin junta lam hian an ṭanhmun chhuah sanin an tlan chhe vek a ni an ti. Chin State ah hian township pakua awma chungte chu kan Palet, Mindat, Paletwa, Matupi, Hakha, Falam, Thidim, Tonzang, Thantlang te an ni. Chin State hmar lamah Chinland Council sipai ten Tonzang khuaa Military Council sipai leh an thurualpuite um chhuakin hnehna an lo chang tawh bawk a. Tin, Arakan State nena ramri intawm Chin State chhim lam zara Paletwa khua pawh chu Chin Brotherhood sipaite leh AA, Arakan Army tang dun chuan Burma sipaite lakah beipui thlakin he khua hi an lo luah tawh bawk a ni. Tunlaiah Chin Brotherhood leh AA tangruala sipai ten Mindat Matupi khua chu Junta sipai ho lakah beipui thlakin ralthuam tam tak an laksak a. Military Council sipai zarual teh meuh chu flag var nen an tlawmna an lantir avangin POW angin an man bawk a ni. Chin State Township dang Hakha, Falam, Thantlang leh Tidim bial hmun thenkhatah chauh thuneihna a chilh Military Council sipaite an awm tawh vangin Chin State pumpuia leilung zau zawnga chhut chuan 185 hial chu Chin hnam pasal tha te thununna hnuaiah a awm tawh a. Tichuan Civil Administration tualchhung rorelna kalpui dan tur an ruahman mek a ni. Falam khawpuia ṭanhmun khuar mek Junta sipai number 268 Light Infantry Regiment te chu Chin Brotherhood sipai ten an camp an hual chep mek a, reilo te hun chhungin kan hneh ngei dawn tiin an sawi bawk a ni. Chin Brotherhood sipai ten Matupi biala AA ten thawhpui Mizorama Kristian piang thar hmasa ber te chu Khuma leh Khara ten ni a. July ni 25 kum 1999 khan Wales Missionary Rev. D. E. Jones chuan a rawn ti harh a, Mizorama Kristianna a chanchina thil thleng pawimawh dangte chu Missionary hmasa ber lo thleng Wales Presbyterian Missionary Rev. Williams Williams-a chu March ni 15 kum 1991 ah Mizoram a lo thleng a, chanchin tha hrilin khaw thenkhatah Bible tract a sem thin a. Arthington Aborigines Mission lo thlen dan Rev. JH Lorraine leh Rev. FW Savage te chu January ni 11 kum 1994 khan Mizoram an lo thleng a, Mizorama kohhran lo piang chhuak tur lungphum an phum a ni. Rev. DE Jones te chuan chanchin tha an rawn thlen a ni. Arthington Mission chu Baptist kohhran a ni a, Missionary hmasa pahnih te chu Baptist kohhran an ni bawk a. Mizorama kohhran hmasa ber chu Baptist kohhran a ni a, Lungleia Sithlunah din a ni a, tun thlengin Mizo mipuiin kan zah em em a ni. Kristian kum za kan tina Gospel Centenary kum 1994 atanga kum 1994 pawh Aizawl sipai lam mualah ropui taka lawm a ni tawh a. Mizorama Kristian awm a chin kum 30 kan chhir chho leh ta mek a, hun tun hunah phei chuan India rama Kristian tamna ber dawttu niin 87 point pakhat paruk Kristian kan ni mek a, ringtu hmasa kha chuan Isua hi lo ring ve tawh rawh u tih te mai kha an tangau pui thin a, ringtu an pung chak em em thin a ni. An nun danah takna dikna rinawmna an vawng nung reng a, a langa mawi ringawt leh a dera nun an thiam ve lo. An nihna ang takin huaisen takin an lang chhuak tawp mai a ni. Tunah erawh social media platform hrang hrang hmangin thuril tak tak leh un pui pui ka nau chhuah pui chuah chuah tawh chungin tuman benga rawngah an khung tak tak thei tawh lo va. Kan nun dan lah a da va tual tual a, kan da zatin kan rinawm lo em em a, ringtu nun dan tur pawh kan hre tawh lo. Kan khawsak mek dan hi a zahthlak tak zet ta. Chuvangin kan nun pawlawh tawh dan leh kan rinawm loh zia lanna hrang hrang te tarlang lawk teh ang. Sakhaw rawngbawlna ah Mizoramah Kristian pawl hrang hrang za chuang zet kan awm mek a, hei bakah hian pawl te nau neuh neuh tam tak an la awm cheu bawk. Kohhran tin ten kalphung hran theuh neiin thurinin nghahna fundamental belief leh engkaihhruaina dan manual by-laws hran theuh neiin kan kohhran theuh chu thih ngam lupuin kan tan a, inhnial ni khuah phei chuan inbakaih mai pawh pawisa lo vek an ni awm e. Kan pawl denomination. Theuh chu tha berah ngaiin pawl dang zawng chu vanram kai lo turah kan dah deuh tlangpui bawk nen keimahni kohhran theuhah tih tur activities tha tak tak kan tih zar zar phei chuan ti tha viauah kan inngai thin a, vanram kai ngei ngei turah kan indah thin leh nghal emaw ni. Mizoram Kohhran Hruaitu Committee, MKHC, A awm tawh mah tihna ka laiin Mizoram Kohhran hrang hrang te inzawmkhawmna tur Church Council of Mizoram, CCM, chu October ni 27 kum 2024 khan din a ni leh ta zel a. Tunlai Ecumenical Movement kum 19 na tawp lam leh kum 20 na tir lam atanga intan Kristian Kohhran ramri sadai chhiata thawh ho na nei kum 1937 kuma World Council of Church din tawh sa Indopui pahnihna lo chhuah vanga August kum 1948 atanga Amsterdam-a Kohhran 47 aiawh ten changtlung taka an din tawh WCC a awm reng chungin chu chu duh tawk lovin CCM an han din belh leh ta mek chu ni a, pawl dang eng emaw zat tak la pian belh zel ang maw? Hetiang teh nuai hi niin Lang ropui hlawm hle mah ila, kan nunah takna, dikna leh felna leh rinawmna hmuh tur reng a awm si lo. Han inbelh chian tak tak phei chuan eirukna, hlemhletna, itsikna, pamhamna, mahni chang hma haina leh sual chi hrang hrang zakkep chunga Pathian rawngbâwl leh Kohhran rawngbâwl deuh hlir kan lo ni si a. Chung lama awm roreltu kan Pathian kan puipa hian engtin tak ngai ang maw? Sumdawnna lamah. Mizo te hi hnam naupang tak niin kum 19 na tawp lam atang chauh a sumdawnna pawh kalpui ve tan kan nih hmel a, hnam rinawm leh tlawmngaihna ngah bik riauah kan inngai thin. Mahse, Lungleng Lal Khamliana te hun laia sumdawnna pawh khan Bengali sumdawng leh Marwari sumdawng hausa leh fing phakar sumdawn thiam zawk a ngaih te pawh duh tawkin kan lo bum tawh thin zawk nia sawi a awm thin a. Tunah phei chuan kan sumdawnna hrang hrangah rinawmna vang tawh tak zet a ni. Chungte chu tar lang ta ila pakhatna kurtai. Tun hma ngaihtuah chuan Mizo mipuiten kurtai kan ngai nain kan ei nasa sawt hle a, kan ram leilung ngeia kan thar chhuah nih vangin a tui danglamin a thar lama a thlum tha bawk. Fuhuan siamtuten an chinna leilunga zirin kurtai thlum tha leh tha lo a awm thei a. Hetih lai hian kurtai ang taka siam bawnghnute leh chini tengkhang atanga siam Kurtai siam chawp a awm ve bawk a, hetiang kurtai siam chawp erawh hi chu chini hmanga siam a nih vangin a thlum tha lo avang hle a, mahse futui atanga chhuan khang kurtai erawh dama mi leh nikanga mi thlum dan leh tui dan a inang lo thei hle a, nikang kurtai hi a thlum tha bik a, a tui bik bawk. Kurtai her te pawhin An kurtai a thlum that chuan an hralh chak a, an tlawk pui hle thin a, eizawn nan a tangkai hle a, chuvang chuan mipuite pawhin chumi khami khua kurtai chu a thlum tui bik an ti thin a. Mahse hetih lai hian fuhuan neitu thenkhat zingah belhchian dawl lo an awm niin a hriat theih. Khaw pakhata kurtai thlum tui an tih huai huai thin chu an khua mite ka zawh nan chhan dan atangin an kurtai chhuanah chini an pawlh thin nia sawi a awm. Hei vang hian engtik hun lai pawhin an kurtai hi a thlum tui bik reng a, Bazar ah pawh hralh a tla bik hle niin a hriat a ni. Chini an telh tak tak a nih chuan zunthlum leh BP sang nei tan ngih chi rual a ni lo. A nihna ang taka futui hlang thianghlim taka kawrtai siam erawh zunthlum leh BP sang nei tan pawh tlem te te a ei chuan A pawi tam pui lem lova ngaih a nia, chuvangin takna dikna rinawmna a vang sawt hle mai. Pahnihna khawizu, khawizu te hi aw, khuaibu atanga lak dik tak hi chu hriselna atan a van tha tehlul em. Tluk thutna awm thei laka vengtu leh chhung lam leh pawn lam hliam vengtu tan te, thak leh bawl, vun hrisel lo damdawi atan te, tar chak lo chak nan te naupang thanglai tan te hian a van tangkai tehlul em. Mahse ramhnuaia khuai lak Khawizu dik tak hmuh tur vang tawh hle a, chutih rualin KVI hnuaia khuai khawitute leh mimal khuai khawitute khawizu kan hmuh theih chhun a ni ta mek a, hengte pawh hi han belh chian tak tak chuan chini tui atanga chawm khuaizu hi an tam ber tawh nia sawi a awm. Thenkhat erawhin khawizu fir, natural honey, ah Kurtei pawlhin khawizu um khat atangin um hnih un thum an siam chhuak leh a, an zuar thin nia ngaih thei a ni bawk. Khawizu dik tak chu engtiang a rei pawh dah tha ila a khawn ve ngai lo. Tunlai khawizu erawh kar hnih khat hlekah pawh a khawn khawng uaih thei a. Hetiang khawizu da zat hi zunthlum leh BP sang ten an ngeih lo hle thin a, khawizu fir dik tak erawh an tan damdawi a hman thei a ni. Chuvangin takna dikna rinawmna vang sawt hle mai. Sazual lam ve thung. Thlaira leh an hnah ringawt chuan hring nun a ti famkim thei mawlh lo. Sa reng reng ei ngai lo tura intiam Daniela Paul SDA, thlai chauh ringmi vegetarian leh nungcha humhalh ho ten ei ve duh lo mah se thil nung che thei tin reng chu in tan ei tur a ni nga thlai hring ka pek cheu ang khan engkim ka pe vek a che u Genesis pungkua chang thumah tia Pathianin mihringte ei tura min pek sa diam a nih angin sa ei mi leh ei thei tan chuan sa hi a tui hle a, hriselna tan pawh tangkai hle. Hei vang hian kan ramah pawh sa zuar chi hrang hrang an awm a, a bik takin bawng sa hi a ti hlang leh harsa hle a, sa zuar ho ten a ruh tlem leh a behbawm si khaw te te a kalpui an leh an belh tel ṭalh zel a, a ti hlang tawp lei theih a ni lo. Lawisa ni reng si bawngsa zawra zuar hmiah hmiah ṭhin pawh an awm nia sawi te awm fo bawk. Vairamah chuan a dawrtu mipuiten an duhthusam lai chiah an lei thei thlap zel si. Kelsa ni se tui thun leh thun lo awm hrangin a man a intoh hleih leh nghal a, arsa lah duh lai lai lak hrana lei a har hle ṭhin. Ransa leh nungcha dang a nung chung emaw a thi thang a awh. Ka leh a rep thlengin a man bituk mumal awm lovin an duh tawk tawk chhiarin to u chuak tak takin a man an chhiar thin ni berin a lang. Hetiang zel hian vawksa, sangha leh artui chenin a man bituk mumal tak hmang lovin a inthlau zing zung a, sorkar lah hian engmah a engto lem lo niin a lang. Chuvangin takna dikna leh rinawmna a vang tawh hle mai. Chawhmeh, thlai leh theirah. Khawvel ram dang leh India ram state hmun dangah te chuan bazar chawhmeh thlai leh theirah i lo nitin mamawh ei chawp lam chi thlengin thil man bithliah fel tak a awm thlap thin a, chumi khami ramah chuan emaw chumi khami state ah chuan bazar thil zawrh man bithliah fel fai taka zat bithliah faka sawi theih deuh vek a nih laiin kan Zoram bikah hi chuan thil man bithliah fel fak sawi mai theih hi a vang hle a, inhnaih te tea thlai leh thei zuar thu te leh nepnawi dawr te pawh Inhnaih te tea awm mah ni se, an thil zawrh man bithliah a inang lo zeng zung thin hi. Kalphung thar nge kalphung hlui zawk tih pawh hriat hleih theih loh khawpin kan khawsa a. Hengte hi sorkar hian a hai der thin nge an ngaihmawh lo hrim hrim zawk em ni chuvangin takna, dikna leh rinawmna a vang tawh hle mai. A tlangkawmna, Kan Zoram nun leh dinhmun suk thlek dan han thlir hian sawi tur a van tam tehlul em? Sawi vek sen lah ni hek suh. Sorkar mawhphurhna intodelhna kawng hrang hrangah eng, tui, buhfai, kawngpui tha leh hriselna lam leh zirna department thlengin sel tur hlirin kan khat a, natna benvawn hlauhawm leh ṭibai awm pui pui tamna ram, damdawi hlauhawm leh smuggling ralthuam hlauhawm tawlhrukna leh eiruk tamna ram kan han ni ringawt mai te hi Setana pawhin mak a ti tawh zawk hial ta ve ang. Kan lawina kohhran theuhah lah Pathian thu sawi ril thiam thiam leh chek thuk thei thei thlarau mi tak tak vek kan ni a. Mahse kan nitin hnathawhna leh eizawnna hmunah ringtu kan nihna leh takna dikna leh rinawmna kan lantir leh duh si lo lai tak mai hi ni. Keimahniah Pathian a awm reng lo tihna em ni? Keimahniah Pathian mize dik tak awm reng ni seng chuan Sual hian min ngam lo tur. Sual ngama kan awm thin vangin takna, dikna, felna leh rinawmna Pathian mizia chu kan lan chhuah tir thei lo va. Kum 30 zet Kristian ni tawh mai la. Khawi lova kan kalna leh kan eizawnna kawng hrang hrangah dikna a awm thei lo a ni. Pathian rinna dik tak nei ringtu dik tak ni la chuan eirukna, hlimhletna, pamhamna, phakarna leh duhamna te hian kan thinlungah leh kan ramah hian hmun a chang lo ang. Chuvangin Kohhran, Pawl, Sorkar leh mimal tin te hi kan inenfiah a kan insiam that a hun tak zet a ni e. Lalpa chuan heti hian a ti, Kalkawngah te ding ula en rawh u, kawng tha awmna kawng hlun te chu Zawt rawh u, tah chuan kal ula, i thlarau tan chawlhna in hmu ang, Jeremia bungruk chang sawmparukah tih a nih laiin Zoram mipuite erawh chuan tah chuan kan kal ve lo ang kan ti ta a ni e. Krismas bawr vela ram danga chhiatna thleng te. Kum sang ni 24 hian khawvel ram hrang hrangah indona leh a kaihhnawih vangin hmun tam takah chhiatna a thleng a, Krismas hmang tha thei lo an tam hle mai chung zinga langsar zual te chu Israel leh Hamas indona Christmas dawn ni thaw leh ni thleng khan Israel in West Bank hmun hrang hrang a beihnaah Palestinian pariat an thi a, engemaw zatin hliam an tuar a. Tulkarem ah Palestinian wanted 18 Israel sipai ten an man a ni. Tin, Gaza lamah pawh Israel chu a che na hle a. Darkar 24 kal ta chhung khan Israel sipai te kutah Palestinian mi 38 an thi a. 37 an hliam. Tihian nikum October ni sarih atanga Israel leh Hamas inbeihnaah Palestinian singli sanga 399 an thi a, nuai khat 7 140 inhliam an tuar tawh a ni. Israel lamah pawh 1,139 an thi a, mi 250 lai man an ni a, an mihren zinga 70 vel chu la dama ngaih an ni. Taliban 46 Pakistan sipaiten an that. Thawhlehni vek khan Pakistan jet fighter te chuan Taliban tawmna hmun an ramri hrawl Afghanistan-a hel te chu an bomb a, mi 46 an thi a, an zingah hian hmeichhia leh naupang 27 an tel a. Afghanistan-ah hian Taliban Tehreek-e-Taliban, TTP, hel ho hian Pakistan hi an bei deuh reng a. Kar hmasa weekend-ah pawh khan Pakistan hmarthlang lam checkpoint pakhatah TTP te hian Pakistan Army an lo lam bun a, Pakistan sipai 60 an thi a ni. Russia in Ukraine a bei zel. Christmas urlawk ni tho khan Russia chuan Ukraine khawlian tak Kharkiv leh Dnipropetrovsk energy hmun te ballistic missile in vawi 70 leh attack drone in vawi 100 ai tam an kap a. Ukraine hian Russian missile 59 leh drone 54 an kap thla a. Ukraine electric eng pekna te hi an chhiat nasat vangin Thlasik vang laiin Ukraine chuan meilum ai tur leh eng an tlachham nasa hle a ni. Ukraine mi tam ber hi Rome lal Constantine-a hoa Constantinople atanga an din kal zel Eastern Orthodox Christian an tam ber a, Russian Patriarch hnuaiah an awm thin a. Russia nen an inngeih tak loh vangin kum 1918 khan Orthodox Church of Ukraine an din ta a. Kum 2023 Russian Orthodox ho hman Julian calendar pawh an hmang ta lo a, he calendar hi hmang sela chuan Christmas ni hi January ni sarih a ni ang. Palestina-ah Christmas hmang an tlem. Bethlehem hi Palestinian awp chhung West Bank a awm a nih vangin Juda ho an lawm lo va, Palestinian tourist centre leh an sum lak luhna hmun pawimawh ber a ni a. Bethlehem sum lak luh 70% vel hi tourism atanga hmuh a ni a, tourism atanga an sum hmuh zawng zawng deuh thaw hi Christmas vuak veta an hmuh a ni thin. Covid 19 hripui len lai khan Bethlehem-a tlawhtu an tlem em em a. Covid reh hnuah an economy a tha chho leh chauh a, tuna Israel leh Hamas indo vang hian a vawi hnihna atan kumin Christmas ah chuan Bethlehem chu reh leh ta ngawih ngawih mai. Christmas Eve a Palestinian Scout Brass Marching Band pawhin kumin chu ngawi rengin kawng an zawh a, Isua pianna hmuna biakin lianpui Church of Nativity bul kawng sira mipa naupang pakhat balloon ham puar zuar pawhin hralhna hre lova a hawng leh ringawt a ni. Palestina, Israel ram hi Isua Krista pianna leh seilenna, a thih thlenga awmna, Kristian te tan ram thianghlim leh hmun pawimawh ber ber te awmna ni mah se, Juda ho zingah hian Kristian tih tham an awm lo a. US State Department chhuah dan chuan Israel ram pumpuiah hian Kristian nuaih khat singriat 2000 vel an awm a, chung zinga 50 chu West Bank-ah leh Jerusalem-ah an cheng a, 1300 chu Gaza-ah an awm a. Heng Kristian te hi Palestinian deuh vek an ni a. An ram hi a buai reng vang leh Muslim firfiak ho vang hian an ram chhuahsana ram danga pem an tam em em a, Kristian te hi an pem chhuak nasa zuala chuvangin Palestina ah hian Kristian an tlem sawt em em a ni. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.